Thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibei kan buk leh vek a che u. Vawiini chu mihring thlarau ril zawka mihring thlarau zirchianna tih part two kan zir dawn a. Vawiinia kan zir tur hi a tam deuh avangin chak deuhin ka sawi dawn a. Ngaithlatu ten inhrefiah lo nih chuan video pakhat hi pawimawh in tih inhriatthiam theih loh chuan vawisawm vawisawmhnih hriatthiam hma lo ngaihthlak tur nia vawikhat chauhin engmah kan hrethiam tak tak lo a nia. Chuvang te chuan hriatthiam loh chiang lo awm chuan video reng reng eng video pawh ni se sermon te teaching reng reng te hi hriatthiam hma loh kha ngaihthlak tur a ni. Chutah chuan i hria mawi tih kha i ngaithlai mawi tih kha tam tak i lo hriat miah loh hmasa ah khan i hmu teuh ang a, vawihnih i ngaihthlak chuan a hmasa vawikhatna ah khan i hriat miah loh i hre teuh ang a, vawithum vawilina i ti chuan khati khan Kan lo hriat loh zia kan ti dawn nge? Vawikhatna khan kan lo hre tak tak lo. I ngaithla ngun anga tih khan i hre fiah zel dawn a ni tih kha hmasain kan sawi duh a. Awle, ril zawka mihring thlarau zir chianna vawinia part two kan zir dawn a, vawiina kan zir tur hi mihring thlarau zinga conscience kan tih chhia leh tha hriatna khami hnathawh dan kan zir dawn a. Chu hnathawh danah pawh chuan ringtute kan la tel lo avawina kan subject turah hian chhia leh tha hriatna consign ring lo mite chhunga consign hnathawh dan vawinia hian kan thlur bing dawn ti kha keimah in hei ringtute pawh a ni tih ka sawi loh chuan vawiina kan sawi tur reng reng a hi ring lo mite vek a ni tih kha hmasa in hre phawt ang awle chu chu hriat chungin Umm, tun hi dar khat leh a chanve a pel tawh a, min 37 a ni ta a, dar hnih ah chuan zawh ngei ngei ka tum dawn a, ih tunah hian dar khat dar hnih la ri lo a, dar hnih hma ah dar khat leh chanve tha velah chuan ka zawh ngai tih na ni chu darkar khat tha vel chu a sawi ka tum ang a, ka lo sawi thei lo nih pawhin min lo hrethiam dawn a ni, a chhan chu vawiin hi ring lo mite chhunga consign a thawh kan zir anga hma karah chuan ringtute chhunga consign a thawh kha kan zir dawn a, khatia ih a them a them a indah kha a buaithlak maw chuvang chuan a ni. Umm engpawh ni rawh se a zirtuten kan fiah theih nan part one atang khan kal thuak thuak ta ila Pathianin mihring chu engtinge tih kan tih chuan enge ni le in taksa chu nangmahni awm thlarau thianghlim biakin biakin temple a ni a ti a, i taksa kha thlarau thianghlim in a ti lo. I taksa kha temple a ni a ti. Temple chu engtin nge kan hmuh dawn kha? Temple hmasa ber kan hmuh chu Mosia temple kan tih ang chu. Mosia bawk te kha a ni a, hmun thuma then a ni ta a. Chuvang ta chuan bawk te chu hmun thuma then a lo ni ta a. He mi zawng zawng a kawt lai hi bawk te department pakhat. Tichuan hmun thianghlim kan tih hi bawk te zinga hmun khat. Hei hi hmun thianghlim ber a ni kan tih kha a ni ta a. Chung tiang bawkin he bawk te kan tih hian bawk te hian maw kha room thum a nei ang chiah hian mihring kan tih khan mihring ang khan room thum awm tih khan tiang taksa a nia kan soul a nia kan thlarau mihring thlarau kha a lo ni ta a ni. Chuvang tak chuan Bible chuan in taksa chu Pathian thlarau thianghlim In a ti lo. Pathian Thlarau Thianghlim Temple a ti a, i taksa kha ka taksa hi Temple a nih chu. He Pathian in a thlaler biak buk ah a chenna ah khan he a kawt lai hian a cheng lo, hmun thianghlim ah pawh a cheng lo, hmun thianghlim berah a cheng ang chiah hian nang leh kei pawh taksa kan nia, soul kan nei a, spirit mihring spirit kan nei a, chumi zingah chuan piangthar tawh chu he hmun thianghlim berah Pathian ropuina a tum ang chiah khan I spirit i thlarau ah khan Pathian thlarau thianghlim kha a cheng a ni tih kha kan zir tawh kha a ni a. Chutah chuan chu thuthlung bawmah chuan aw kha kha a ni ta a hei furniture maw kan i kal tam lo mai teng aw chuan chu vawiin kan zir tur pawh pawimawh si a. Chu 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 a lo ni ta a le chu thuthlung bawmah chuan i hei Hemi hmun thianghlim ber kha i puan chili in kan tia kan hnungah khan kan zir tawh a. Khalaiah khan ka sawi kha in la hre rengin Mizo ina i Mizo Bible ah kan nei lo ka tih kha enge kan nei lo ka tih chuan i Skep skeptical aw hemi hi. Scapegoat an ti maw? Scapegoat kan ti hi Mizo in kan nei lo. Kan Bible a awm lo reng reng a, Hebrai tawng kan hmang a ka ti kha ka sawi in la hre reng tur a kan dah a. Chu chu hei ka hrilhfiah dawn lo, khami Hebrai tawng Mizo in a kan hman a kha intih Mizo vek kha thei lo. A chhan chu kan tawng hian a nei lo. Chuvangin ka Bible lehlin Ur King James-a pawh Saul ka hmang a kha Mizo tan a dah kha a harsa chu ai chuan kan Bible hman mithiam hmasa ten an lehna ah pawh a Hebrai chu Hebrai an dah chu man kan chhui lo avangin a ngaihna kan hre lo kha kawng leh lamah chuan a a a thatna lai zawk awm tawh rawh. Leviticus bung sawmparuk chang chang sarih hian kan chhiar ang hei scapegoat sap in a tih hi nimin kan hnung karah khan ka hrilhfiah tawh a vawiin leh kha mi hun awm lo mahse Mizo ina kan dah Mizo Bible ina kan dah dan hei Hebrai ni hei hei Mizo ah awm lo reng reng sap ah pawh awm lo mahse Hebrai kha direct in kan dah a tuman i e khai kan ti chhuang lo chuan chu Bible zir hi kan tlem ta maw ringtu zingah ale kel pahnih chu a kai anga inbiakna puan in kawngka bulah Lalpa hmaah a dah anga tin Arona chuan kel pahnih chungchangah chuan thum a vawr anga pakhat chu Lalpa pual a ni anga pakhat chu Azazel pual a ni ang Azazel Azazel ange Mizo tawngin awm dawn teuh lo. Chumi awmzia chu Azazel kan tih chu sapin scapegoat an tih kha nia thlah chhuah tak ah khan ni. Hemi kan hnung karah hian ka hrilhfiah tawh, ka sawi tawh dawn lo. Engpawh se ka vawiin ka hmuh duh ber cheu chu hei hi Mizo a ni lo, Azazel kan tih hi Hebrai tawng a ni. Saul tih ka hman hunah pawh Mizo tawngin a awm lo kha ti kha tih lo tur. Genesis pawh Mizo tawng a ni lo. Khatiang vang khan a ni ta a. Mahse kan thih ang tawka hrilhfiah kha chu kan tih tur a ni. Awle, kha kha kan hnung karah khan ka sawi a, vawiin nia Bible nen ka rawn proof a ni chu. Tikhan a lo ni ta a, chutiang chiah chuan Mosia kha Mosia biak buk kha room thum a ni ta a. Tichuan Salmona chuan chu biak buk chu a sakin a rawn sa ta a. Salmona temple chu a chung zawngin a van zawngin chhawng thumin a lo awm ta a Salmona temple kha maw. Tichuan chu chu ang chiah chuan ih Isua a lo kal lai khan Isua a lo kal lai khan Isua a lo kal lai temple a kha ih Salomona temple pawh ni lo a Ezra te hun lai an sak temple pawh ni lo a Lal Heroda a Pathian pawh ring miah lo in a sak temple kha a ni ta a chu pawh chu engzang kha chhawng thum tho a ni. Van chhawng thum awm ang chiah kha a ni ta a ni. Chu ang chiah chuan hetah Ezekiel bung 42 ah hian kum sang lal rama temple tur pawh kan hmu leh ta a, kan hnungah kan zir tawh. Chu pawh chu eng nge kan tih chuan chhawng thum tho kha a ni ta. Hun chung nung zawk hun awl tawng tawng 20 aw lam hawi maw lungrem ep chhawng thum a awm ang kha. Chhawng thum kum sang lal ramah pawh biak buk an sa ang chhawng thum a ni ang. Nakinah pawh tun keini hunah nang awm hun leh kei hunah pawh tun atanga kum engzat ah nge a tunah Jerusalem ah khan temple an sang a chu pawh chu chhawng thum a ni tho ang. A chhan chu Salomo temple kha chhawng a ni tlat. Tichuan a lo ni ta a chu mai ni loin vanah pawh vanah khian tunah khan a original temple kan tih hi van ami ni ta a. Chu chu chhawng engzat nge kan tih chuan Amosa bungkua chang rukah chuan vanah pindan te siam la a ti ta a, a vanah pawh khan chhawng thum tho a ni. Chuvangin vanah chhawng thum in temple a chhawng in sak a ni a, Salomo temple chhawng thum, Lal Heroda temple chhawng thum, Kumsang Lalramah pawh chhawng thum, a original pawh vanah khian chhawng thum khang kha a ni. Kha kha kan hriat tur atana kan tarlang leh ta zuak zuak a nih chu. Awle chung zawng zawngah chuan ih kan zir tawh zingah khan kan let leng e a chhan chu vawiina kan zir tur hi a pawimawh a, ih eng nge vawiina kan zir tur kha a subject kha hre reng ang, vawiina kan zir tur subject taka chu ring lo mite chhunga an chhiat leh hriatna kha engtin awm tih kha kan zir dawn ta a. Le or aw eh ka han hmanhmawh viau a ih hmanhmawh lo takin kan zawng zawk ange. Chutah chuan mihring thlarau kha kan hnungah khan kan zir tawh khan ka sawi a, mihring kan tih hian taksa a nei a, soul a nei a, mihring thlarau, human spirit an tih kha a ni ta a. Chutah tak chuan a kawt lai hmun thianghlim, hmun thianghlim ber ang kha a ni ta a. Hmun thiang a kawt laiah hian Pathian ropuina kha thuthlung hluiah khan awm ngai lo. Hmun thianghlimah pawh awm ngai lo. Hmun thianghlim ber mihring thlarau tah hian awm thin ang chiah hian Pathian mit hmuah ringtu tan chuan heng zawng zawngah hian i thlarau kha hmun thianghlim ber a nih avangin hmun thianghlim ber Pathian chenna tlak hi i thlarau kha a ni. Tih kha vawinia kan han sawi duh chu a ni. Chu chu a lo ni ta a, chu hmun thianghlim ber mihring thlarau, tunah chuan mihring thlarau kan zir a, ringtu chuan aw vawiin chu kan la zir chu, nakinah ringlotu kan lo kal ang, pattu kan zir hunah tun chu kan hnung kar ami kha rawn kal rawn thlir thuak thuak a ni, rawn fang thuak thuak a ni. Tichuan mihring thlarau hi, mihring thlarau hi Pathian dawrtu, Pathian hriat tur tan a ni. I thluak hian a hre thei lo. Chuvangin Trinity te hi ka han bei thin a, mihring thluak leh zirna na hriat fiah thei tak tak a ni lo. A ruang am chu kan sawi thei ang, mahse mihring thlarau atanga Pathian thlarau thianghlim leh mihring thlarau atanga hriat theih chauh a ni. Awle, tichuan soul kan tih chu mahni inhriatna a ni ta a, body kan tih chu khawvel hriatna a ni ta. Ha ha ka sawi ta a, chuvang chuan chu mihring thlarau chu vawiah chuan mihring thlarau kan zir dawn ta, bik a chhui kan chhui zawn zau dawn ta a ni kha. Chutah chuan chuan chu mihring thlarau chu thuthlung bawm kan tih hmun thianghlim berah khan thuthlung bawm a awm a, chutah chuan Pathian ropuina awm ang chiah khan mihring zinga ril ber, mihring zinga thianghlim ber chu Mihring thlarau kha lo ni ta a, Pathian dinhmuh a piang thar chu. Chutah chuan mihring thlarau chu enge kan tih chuan mihring thlarau chuan hnathawh department pathum a lo nei leh ta, hnathawktu chi thum kan nei chu three faculties e tlem ber tam tak pawh a awm ang, mahse a tlangpui thuin lianpui pui hlawm lianpui pui chuan pathum a awm ta a. Chu chuan enge kan tih chuan he thuthlung bawmah hian hemi thuthlung bawm pumpui maw thuthlung bawmpui ka tih. Hemi a thuthlung bawm pumpui cherub te telin a chhung mi zawng zawng a bawm pumpui hlawm hlawk a hi. Hei chu mihring mihring thlarau kha entir ta a ni hemi hian. Mihring thlarau entir ta a he thuthlung bawm hian hmun thianghlim ber hian. Chu hmun thianghlim berah chuan thuthlung bawm a awm ta a, he thuthlung bawm pumpu hlum a hi. Mihring thlarau zinga chhia leh tha hriatna entirtu kha a ni. Kan hmung karah ka sawi tawh. Tichuan, mercy seat an tih, zahngaihna thut phah kan tih, cherub pahnih inkar hemi hi enge kan tih chuan communion a tih chibei bukna, worship na, communion na kha a ni. Kan sawi fiah leh tho tho ang. Tichuan, tablet an tih maw, table, tablet a ni lo pawh leh testimony an tih kha hemi hi ni, hemi sorry dan sawm hi ni. Pathianin dan sawma chhungah dah tur a ni tih chu chu intuition an tih a thenkhatin thenkhatin knowledge an tih a thenkhatin an dah hrang a engpawh ni sela a pahnih khan keini chuan tun tum atan chuan hmun khatah kan dang intuition kan tih pawhin knowledge kan tih pawhin he thuthlung bawm chhunga awm dan kha Pathian dan sawma kha kan sawi na a ni maw. Thuthlung bawngah chuan Pathian dan sawm kan teng a, chhiat leh tha hriatna kan zir hunah erawh chuan Pathian dan tih khan kan hre tawp ang. Eng pawh ni rawh se, kan fiah tawh tur kan dah. Hei hian mihring thlarau entira hmun thianghlim berah chuan chutah chuan he thuthlung bawm pumpui hi mihring thlarau department pakhat chhiat leh tha hriatna kha entir a. Tichuan he zahngaihna thut phah kan tih hian cherub te pahnih inkara zahngaihna thut phah kan tih hian Pathian chibai bukna communion inpawlna entir a. Tichuan, a chhunga Pathianin Mosia bawm chhungah Mosia dan sawm dah rawh a tih hi eng nge kan tih chuan testimony kan tih, intuition, hriatna kan ti ta a. Chu chuan hei hi chuan he chhiat leh tha hriatna hian, he mihring chhiat leh tha hriatna, thlarau zinga chhiat leh tha hriatna hian a dik leh dik lo te a thliar hrang a maw? A dik leh dik lo te, a sual leh a tha te a thliar hrang a. Eng chungah nge a innghat a, a dik leh a dik lo a thliar hrang a, a sual leh a tha a thliar hran chhiat leh tha hriatna in kan tih chuan intuition kan tih he a hriatna he Pathian dan chungah a hriatna chungah innghatin he a chhiat leh tha hriatna kawnsai hian hei hi a dik, hei hi a dik lo, hei hi a sual, hei hi a tha tih kha a thliar hrang ta a ni. Chu chu lo ni ta, chuvangin hemi zingah hian, hemi pathum zingah hian consign kan tih hi a pawimawh ber a, hemi pahnih hi a pawimawh lo ni lovin a pawimawh vek a, mahse a pawimawh ber zawng in sawi ta ila, chhiat leh tha hriatna hi pawimawh ber ta a ni, mahse a vaiin an thawk tlang vek, a hrangin tum an thawk lo, thawk tlang vek an ni, thawk tlang vek chungah si hian chhiat leh tha hriatna hi a pawimawh ber ta chu a lo ni ta a, chu chu vawinia chu chhiat leh tha hriatna chu bikin kan zir dawn ta a, chu bikah pawh chuan ring lo mite chhunga Chhiat leh hrethiatna kha kan zir dawn ta a ni e. Minute eh minute nga lai mai ka kal leh tawh ta. Eng pawh ni se khan zawng zawng kha chuvang hian chhiat leh hrethiatna Isua kha tiang kha eh kan zir tawn nia ka kal thui tawh lo ang aw. Umm. Awle. Chuvangin mihring Pathian thlarau leh mihring thlarau insiam dan te pawh video hran pahin ka siam a kha chu lo kal mai ru chhan chu vawinia Kan zir tur pawimawh sia hun tam tak tah khan kan chen chuan zirtirna pek tawh vek a nih vangin hun kha ui awm e. Aw, umm, chu chu a lo ni a, umm. Chuvangin ringtu chu a lo pian thar chiah khan mihring thlarau leh Pathian thlarau kha pumkhat an ni ta a, chu mi control na hnuaiah chuan soul a awm ta a, soul kan tih chu i rilru a awm ang a, i duhthlanna zalen a awm ang a, i feeling kha a awm ang a, Chumi control na hnuaiah i taksa kha awm leh ta a ni. Chuvangin Bible chuan i thlarau kha a chak chuan he Mihring thlarau piang thar hi Bible chuan mihring thar, thlarau mi, chhungril mi te a ti a, chi hrang hrangin a ko a, chu chu hei hi ringtu mi te a ni. Chuvangin i thlarau hi Pathian thlarau thianghlimin a tih chak chauhin he i taksa sual a khat englai mah tha lo tur hi Thlarau Thianghlim kaihhruaina hnuaiah a awm thei. I thlarau hi Thlarau Thianghlim atanga tih chak a nih loh chuan ringtu piangthar ni siin ringtu tisa mi drugs i addict thei ha kha kha a ni. Chuchhan chu i tisa ah khan sual that thatna tirhkoh pawl an tha pakhat mah a awm lo a ti. Awle umm. Umm tunah chuan chuvang tak chuan ih kha tuna mihring piangthar tawh kha. New Man, mihring thar, chhungral mi, siam thar, Isua Krista tiin Bible chuan a ko thin. Khan zawng zawng kha kan zir tawh. Chuvang tak chuan hmun thianghlim ber nangmah awm chu i tisa kha ni lo, i taksa kha ni lo, ringtu i tih chuan i soul pawh kha ni lo, i thlarau kha ni ta a, chu chu i nihna a ni. Pathian, mi thianghlim ber ka ni ka tiin vawiin an mak ti suh. A dik chiah a ni, piangthar i nih chuan chulai hmunah chuan thlarau thianghlim ka awm bawk a ni. Aw, kha kha kan hriatfiah dan tur ni rawh se. A pattu vawiin ah chuan khami chhunzawm kan kal dawn ta a. Umm. Chutah chuan Exodus bung 31 chang 18 ah ka rawn kal ang. Exodus bung 31 chang 18 ah tichuan Sinai tlangah ama biak zawh chuan amah a biak zawh chuan thu hriattirna lungphek dan sawm te meng aw pahnih lungphek Pathian kut zunga ziak chu Mosia a pe ta a. Dan sawm. Thuthlung bawm chhunga dah tur kha Pathianin Mosia a pe ta a ni. Exodus bung 32 chang 60, Tin, lungphek te chu Pathian kut chhuak a ni a, tin a ziak te pawh chu Pathian ziak ngei lungphek te chu an ni. Chuvangin lungphek kan tih khan Pathian dan tih kha hriat tur a ni. Chuvangin chu chu khawi ang an dah kha hei hmun thianghlim bera awm thuthlung bawm chhungah an dah ta a ni. Chu thuthlung bawm chu i chhia leh tha hriatna entirtu a ni kan tih kha. Tichuan, he a chunga mi zangena thupa hi Communion Pathian chibei bukna, Pathian chu thlarau a nia, amah chibei buktuten thlarau leh thu takin an buk tur a ni kan tih kha hemi hi a entir ta a, mihring thlarau zingah. Tichuan, helaia Pathian dan Mosia kutziaka a pek he dan hi enge kan tih chuan intuition kan tih, hriatna kan tih a kha entir ta a. He i chhia leh tha hriatna hian he Pathian dan a hriatna chungah innghatin dik leh dik lo, sual leh tha kha a thliar hrang thin tih kha khami chin kha kan hriat thiam turah kan dah. Awle, chu chu a lo ni ta a, tun chu Juda ho nun atangin hemi ki kan zir ta a, anni chu Pathian dan kan tih khan Mosia dan sawm tih kha a chiang ta a. Le, tun chu chungtiang ni lo kan zir dawn ta, Rome bung hnih chungtiang ni lo kan ti chu Rome Juda mi ho ni lo hnena atanga Pathian ina enge a dah ve thung. Rome bung hnih chang 14 Zentel te chuan a tih chuan kan fiah thei em? Zentel te chuan dan an nei lo, Zentel te hnenah dan pek a ni lo. Anih chuan hei tuna kan zir zawng zawng hi Juda mi tan a ni ta a. Vawiin keini nen an kungkaih lo tihna chen a awm a, inkungkaihna chen a awm. A chhan chu hemi atangin vawiinah Zentel te hnunah Anni chu dan sawm te, Mosia hnena pek chi hrang hrang te a nih laiin keini Zentel te chu a ni lo. Chu chu kan chhiar tur chu a ni. Zentel te chuan anni chuan dan chu an nei ve lo. Zentel ten dan nei em? Zentel i ni em? Kei Zentel ka ni em? I nih chuan dan sawm kha i tan a ni lo. Dan reng reng kha i tan a ni lo, Juda ho hnena pek kha. Aw, dan huap thil te chu leilung dan kal hmang hmanga kal hmang hmanga an tih hun lai khan chung chu dan nei lo mah sela, anmahni leh anmahni lamah chuan dan an lo ni chawp thin avangin Pathianin Juda ho ang khan dan a pe lo. Zentel kha Adama hun lai atangin Zentel an ni. Tuna mi kha chu Juda no piang atangin Abraham atangin atangin Mosia te kha a ni ta a. Engpawh ni sile tah khan chu chuan an thinlungah te ziak dan hnathawh chu a hmu a. Tunge Zentel te ah khan tunge dan ziah awm kha an thinlungah Mosia dan kha ni an teuh lo, dan an nei lo a tih hi. Dan nei lo an an nei lo, Zentel te chuan anni chuan dan chu an nei ve lo, Juda ho pek angin dan kha an nei lo. Mahse an thinlungah enge ziak a tih kha an thinlungah te ziak dan hnathawh chu an hmu a, an chhia leh tha hriatna pawh in thuhretu atangin leh a a puh laiin emaw, A puh laiin emaw chu lovah pakhat leh pakhat thiam inchantir laiin an ngaihtuahna chu a laihawl a hmuh a ni, a ti ta a ni. Chumi awmzia chu Zentel mah ni se, Juda ho anga dan pek ve loh mah ni se, an thinlungah khan Pathianin dan a pe a. Chu an dan. Pathianin an thinlung a ziah hmang chuan an chhia leh tha hriatna khan chu dan hmang chuan hei hi a dik, hei hi a tha lo tih khan a changin thiam a chantir a, a changin a hek a tih khan he Bible hian a sawi chu a ni. Kan hrethiam tur a, chuvangin vawinia tu pawh mihring i nih tawh phawt chuan i thinlungah khan Pathianin i thinlung kan tih chuan eng nge thinlung tih hi mi tam takin an hre lo thei a, eng pawh ni se ka rawn kal leh lawk ang e. A chhan chu thinlung tih video ka siam tawh a, thlirtu an tam vak lo mai thei a, chhan chu ih ih chhui dan hi chhui peih zawng then ang lo ta maw le. Bible in Bible in thinlung tih a sawi chuan hetah doctor na a thin a cancer khan tiang lam kha a sawi na a ni lo maw. Bible in thinlung tih a sawi chuan eng nge tel ang kan tih chuan hei hi mihring thlarau a nia, mihring thlarau chuan communion kan tih chibai bukna a tel a, Conscience chhiat leh hriatna kan tih tel a, intuition knowledge kan tih kha tel a, hei mihring thlarau department pathum a ni. Tichuan mihring soul kan tih awm ta a, soul ah chuan emotion, feeling kan tih awm a, will kan tih free will duhthlanna zalen awm leh a, mind kan tih rilru awm leh ta a. Thinlung tih Bible in a sawi reng reng chuan eng nge kan tih chuan mind, will, emotion leh he chhiat leh thathriatna hemi pali inkawpa hi Bible chuan thinlung a ti. Chuvang chuan bum hmang ber chhe lei let der thinlung a tih chuan ring lo mite Sconsign, mind, will hemi pali inkawp hi a ni tih kha hriat nghal tur a ni. Umm kha kha ka thinlung tih awmzia kan hria. Chuvang tak chuan kan tuna kan zir kha nge kha ring lo mite thinlungah khan Pathianin Enge a pek kha? Aw, Mosia hun lai angin anni chu zentel mi kha an ni tlat a, dan chu pe lo mah se, dan chu pe lo mah se Mosia hun laiah khan, mahse Pathianin an thinlungah zentel te kha, an thinlungah Pathianin dan a ziak a, chumi hmang chuan enge ni kha an chhiat leh tha hriatna khan Hei hi a dik, hei hi a dik lo, hei hi a sual, hei hi a tha tiin inpuh chang, mahni inrem chang, mahni inhek chang a neih tir thin a tih kha a ni. Chu chu kan hrethiam tura kan dah. Umm, chuvang te chuan kan chhia leh tha hriatna hian i thinlunga ziak, i thinlunga ziak dan nghahchhanin, Ringtu, maw ringtu, i chet dan a dik leh dik lo kha a judge thin, i chhia leh thahriatna khan. Chu chu a lo ni ta, ringtu i dik leh dik lo kha eng hmangin maw judge kha i chhia leh thahriatna in eng hmangin nge i nungchang, i khawsak dan, i awm dan a dik a dik lo tia a teh i chhia leh thahriatna khan kan tih chuan i thinlung a ziak. I thinlung a ziak, Pathianina i thinlunga a ziah dan hmangin i chhiat leh thahriatna khan ringtu ang kha i chet dan a dik, i chet dan a dik lo, i awm dan a sual, i awm dan a tha tih kha a prove ta thin a ni. Chu chu a lo ni ta a, chutiang chiah chuan a ni, chhiat leh thahriatna khan Pathian dan kan thinlunga ziak kan tih chu Pathian dan, Kan chhiat leh tha kan chhiat leh tha chhunga kan thlarau a ziak kan ni dawn nge? Pathian dan kan thinlung a ziak Pathian dan kan chhiat leh tha chhung chhiat leh tha hriatna chhunga ziak pawh tiang aw kha thinlung tih kha kan hrefiah tur ah kan dah tawh. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin Pathian dan a thinlung a ziah a chunga hmang khan chhiat leh tha hriat te khan aa thawk a ni. Chu chu ringtu tun kha chu ringtu kan han sawi hrih phawt aw, ringlotu tih ka rawn sawi hunah kan tan dawn a nia. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin vawinia chuan chhia ringlotu mi pakhat chunga chhia leh tha hrianna ina hna a thawh dan kha tun atang chuan tawp thleng kan zir char char tawh dawn maw? A hmasa zawng zawng kha chu ih inpawlh deuh te a nih lai awm mai thei ka rawn sawi zingah khan mahse tam zawk chu ringtu vek a ni ang. Awle, tunah chuan ringlotu a lo ni ta a. Chuvangin ringlo mi a lo nih khan engtin nge awm kha? Ringlo mi nih chuan a thlarau kha thi. Umm, thlarau thi kan tih kha mi tam takin kan hriat dan a dik lo thei a, kan hriat dan kha a fiah lo thei a. Pathian thlarau leh hei mihring thlarau dah ta ila, Pathian thlarau leh Pathian thlarau leh mihring thlarau kha hetia awm kha a ni. Mahse ei loh tur an ei ni atang chiah khan Adama ten Pathian thlarau a chhuahsan ta, mihring thlarau chu a awm ngai khan a awm reng. A thi tih te thlana phum ngai kha ni chuang lo. A thi tih avanga i awm ta lo a, reh ta daih kha ni chuang lo. A thih dan kha vawiinah kan zir dawn ta a ni chu. Enge mihring thlarau hi a thi kan tih hian enge? Chu chu tunah ring lo mite chauh kan zir dawn ta a. Chuvang tak chuan chu chu a lo ni ta a. Chuvangin ring lo mite pakhat, ring lo mi pakhat a lo nih chuan a thlarau chu thi ta pawt. Chumi awmzia chu enge? A thlarau thi kan tih avang khan a thlarau chhunga chhiat tha hriatna te, a thlarau chhunga awm chibei bukna kan tih te, communion te, a thlarau chhunga awm hriatna kan tih, knowledge kan tih te, intuition kan tih te kha Intuition kha Intuition kha enge kan tih chuan Pathian ringtu nih chuan maw ringtu a nih chuan intuition ah khan Pathian thlarau thianghlimin inpuanna revelation thu thar a hriat tir thei. Mahse chumi ber chu ring lo tu a lo nia a ngial ang a awm chhun chuan chhia leh tha hriatna a nei reng. Pathian chibai buk duhna a nei reng. Amah ah hriatna a nei reng, a chhungah pawh Pathian dan a awm reng, mahse a thi a ni. Kan hrethiam em? A thi kan tih vang khan heng zawng zawng hi hna an thawk tawh lo tihna a ni lo. A thi an tih nachhan chu hemi hi Pathian Thlarau Thianghlim hian a chhuahsan ta a, a nih tur ang khan a ni tlawm mai. Entirna kan fiah theih turin a thi tih awmzia chu India ram, Burma ram pawh telin, English, British colonization hun laia kut hnuaiin awm lai khan sap thingpui, sap kawr chung, sap engkim tih dan kha a ram hnuaia colonize nei ram te khan an ti vek a ni. Mahse, independent an lo hmuh ni atang chiah khan British nen chuan an inthen ta a, an inthen avang khan India ram kha a bo ta a ni chuang lo nem. India ram kha a nih ngaina ni reng, mahse enge a thihna chhan? Kan tih chuan India ramin a chungah rorelna a nei tawh lo a, India ramin a chungah thuruk engmah a nei tawh lo a, an lo ding hrang ang chiah khan mihring thlarau leh Pathian thlarau inkawp thin ei lo tur an ei tak ram chiah khan sawrkhar hrang angin a lo ding ta a, mihring thlarau kha ring lo tu a lo ni ta a maw? Chutah chuan a nih dan tur kha chu a awm vek, mahse thi a ni tih kha kan hriat dan tur chu a ni. Chu chu a lo ni ta a, chuvang te chuan mihring ring lotu pakhat kha a thlarau chu thi, thi chung si khan, a thi ang ang khan, eng nge awm kha, a chhungah khan chhiat leh thahriatna khan hna thawk reng tho. Entirna tih hian sawi ang, thuthlung hun lui, thuthlung lui hun lai chuan Pathian kha bawk te biak buk ah khan a ropuina kha a tum thin a, kha biak buk ah khan sual emaw Pathian duh loh zawng an tih reng reng chuan Pathian ropuina khan a chhuahsan thin a, biak buk kha a awm ta lo a ni lo, biak buk kha a awm ngai khan a awm reng, mahse Pathian ropuina na chhuahsan ang chiah khan vawinia Adama ten a sual ei lo tur an ei tang chiah khan Pathian ropuina in min chhuahsan a, kan thlarau kha a ngial ang anin a bang ta tlawng mai a, an nih tur ang kha chuan an ni vek tho. Mahse, thi an ni. Engvanga maw? A nung Pathian nena inpawhna nei lo na nana chu Pathian hre thei tur khawpin anmahniah khan thlarau tih var in awm lo. Chu taka chu thi an nihna a ni. Thi an ni chung si khan a chhunga thlarau chhunga chhiat leh tha hriatna te, communion kan tih te, hriatna kan tih te kha a ni ang angin a nung a, mahse khang ho khan an nih tur ang an ni thei ta lo a. Communion, Pathian biakna tura Pathianin a a pek a kha a thih tak tlat avangin ramhuai vel bak chu be thei turin kha mihring thlarau kha awm thei ta lo a. A hriatna kan tih, knowledge kan tih, intuition kan tih kha Pathian thlarau thianghlim atanga inpuanna, thu thar, pawl tharna a dawnna tura a pek a kha a lo thih tak si ah chuan ringlotu pakhat nihna atangin A lo thih tak si ah chuan ramhuai vel atanga thu hriat tir bak lo chu dawng thei dinhmunah a ding ta lo a ni. Chungnung bera va dawr pawh thei tur khawp khan he mihring ring lo mi thlarau a kha a theih lo vangin chu chu thi kan tihna chhan chu a ni. Mahse an thawh tur ang zawng zawng chu an thawk vek tho maw? Kan hrethiam thei ang chu maw? Chu chu a lo ni ta a. Chuvang ta chuan Bible ah chuan Isua thih rualin ka thi a, Isua phum rualin phumin ka awm a, Isua thawh rualin ka tho a kan ti ta a. Engtik lai khan nge kan thih, engtik lai khan nge phumin kan awm, engtik lai khan kan thawh kan ti dawn. Khan tiang chiah khan thlarau a thi kan tih khan a thi. Mahse chumi chung si chuan a chhunga mi zawng zawng khan anmahni ni ta tur khan thawk vek tho a ni. Kan hrethiam i khan tiang deuh khan ni chu Isua rualin nang leh kei kan thi a ni. Engtik lai khan nge kan thih? Umm. Thlarau a thi a ni, mahse chhiat leh tha hriatna kha a thawh tur angin an thawk reng tho. Chuvang tak chuan, chuvang tak chuan Johana bungthum changa ah chuan kan thlarau a thih tlat avangin kan thlarau a kha tih nun a ngai ta a. Isuan a chhang a, tih tak meuhin, tih tak meuhin i hnenah ka hrilh a che u. Mi tu pawh tuiah leh thlarauah a pian loh chuan Pathian Lalram chhungah a lut thei lo ang. Tisa piang chu tisa a ning a, thlarau piang chu thlarau a ni. Thlarau ah nge ti kha piang tur thlarau thianghlimin he ringlo mi thlarau thi a hi a tih nun hunah chiah chu chu piang thar kan tih chu a ni. Chuvangin tunah chuan kan zir mek a chu piang thar lo chhandam ni lo pa thlarau a kha a thi a thi kan tih vang khan a awm ta lo ni loin a thawh tur ang a thawk lo pawh ni loin A thawh tur ang chin chu engmaw chen chu thawk tho siin, mahse a full-in Pathianin a nih tir a nih ang chu ni thei tawh lo a, mahse anmahni tih theih tawk leh awm kha chu an nih dan tur kha chu engkim khan a thawk vek a ni. Faculty pathum a neih chhiat leh thahriatna consign te, communion te, intuition knowledge kan tih zawng zawng kha an thawk vek tho. Chu chu vawiina kan zir tur chu a ni. Chuvangin piangthar tura kha engmaw Pathian thlarau thialim ni lovin mihring thlarau kha a ni. Umm. Chu chu a lo ni ta a, le chutah chuan kha ringlo mi ni ringlo mi vawiinah chuan kan thlur advance dawn kan tih kha detail in kan chhui dawn a. Chuvangin Evi leh Adama te khan a tha maw a tha leh a chhia hriatna thing rah an han ei chiah khan Enge lo awm ta? An mit tih var in lo nia. An lo mi? Chumi an ei hma chuan, thei ei loh tur an ei hma chuan, an ni kha nge ni kha innocent, innocent kan tih chu sual nei lo kha a ni, sual hre lo kha a ni. Chuvangin sual hre lo hun Evi leh Adama te kha sual ei hma chu kha a ni ta. Mahse sual ei loh tur an ei tang chiah khan maw, sorry kan kal leh lawk nge kan ziah lai ang hian. Chuvangin thei ei loh tur an ei hma kha chuan innocent kha a ni, sual nei lo kha a ni tawp mai. Chumi awmzia chu a tha leh a tha lo pawh kha an thliar hrang lo, an hre lo. Naupang te ang khan tuna kum khat mi kum nih mi naupang te ang khan an chhe hriat an chhiat leh tha hriatna kha a thianghlim tawp. Chu chu Evi leh Adama te thei ei hma a an dinhmun chu a ni. Chumi vangin chhiat leh tha hriatna kha an nei lo chu a ni lo. An nei. Mahse, an chhiat leh tha hriatna kha nei chung si khan an chhiat leh tha hriatna kha a thianghlim naute ang khan, naupang ang khan a awm a ni. Thlarau an neih tlat avangin chhiat leh tha hriatna an nei, chibei bukna an nei. Tichuan hriatna, intuition an tih kha an nei vek bawk. Mahse an chhiat leh tha hriatna kha a thianghlim tlat avangin hei hi a tha, hei hi a tha lo tih tur khawp pawhin anmahniah khan a awm lo. Mahse ei loh tur, ei tur te chu hria e, Pathian a hrilh tlat avangin. Chuvangin an chhiat leh tha hriatna khan Pathianin dan a pek, ei suh u, ei rawh u tih dan hmang khan ei loh hi Pathian duh dan, Ei hi Pathian duh loh dan tih kha chu hria e. Mahse thil dangah reh reh kha chuan anmahni in hei hi a tha, hei hi tha lo tia sawrkharna laka a tha leh tha lo fix theihna kha vawiina nang leh kei dinhmun ang hian an nei lo. Kha kha a ni ta a ni. Chu chu a lo ni ta. Marawh chu a a tha leh a chhia hriatna thing rah an hei a nei chiah khan enge lo awm ta? Kan tih chuan Genesis bungthum chang sarih kan keu dawn ta. Tichuan an pahnih chuan an mit a lo var a, an an ei hnuah khanin an ei hmain anni pahnih mit a chhing ngar ngar a mi tih tur kha ngaihtuah tur awm ta a ni. Enge an ei tawh hnu veleh an mit a lo var a tih hi he an taksa mit hi mi var tura kan ngaih. An taksa mit kha a hmain an ei hmain an chhing ngar ngar a mi tih tur kha a ni ta. Ni lo, chu aia thuk zawk an chhungril An thlarau chhia leh tha hriatna kawnsaia kha thei an ei hma ai mah khan an chhia leh tha hriatna kha a lo thawk nasa zawk a ni. An thi kan tih khan a lo nung zawk zawk a lo nih chu. Kan hrethiam ber aw, an thi ta ruanga an chhia leh tha hriatna chu a lo thawk ta. Nasa zawk mah mah, a nung zawk mah mah a ni an thih hnuah khan maw? Chu chu a lo ni ta a. Chuvangin an pahnih chuan an mit a lo var a, saruak an nih an lo inhre ta a. Tichuan theipui hnah an thui khawm a, pawnfen an insiam chawp a, an ti a ni ta a. Chuvangin an chhungril thlarau a thin a cheng ei loh tur a ei tang chiah khan, mahse an chhungril thlaraua faculty pathum zinga chhiat. chhia leh tha hriatna kha a rawn nung ta leh zual ta a. Chu chuanin saruak an nih khan hriattir a, chu chuan a nia theipui hnah te an nia mahni insiam chawp chawp an an tih tirna chhan an taksa mita kha an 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 ih an chhing reng a ni aw zawng lo, an chhungril mit zawk an rilru mit pawh ni lo, an thlarau mit chhia leh tha hriatna eng mit nge? An thlarau an an rilru mit pawh ni lo, chu aia thuk zawk saruak an nih tih mi hmaah saruaka kan awm hi a zahthlak a ni tih maw? Tun hmain mi hmaah saruaka awm kha a zahthlak tih pawh an hre chuang lo. Mahse, engtin nge tunah chuan saruaka awm mi hmaa saruaka awm hi a zahthlak a ni tih hriatna engtin nge an neih kan tih chuan an chhia leh tha hriatna kha tih harin a lo awm ta a, ei loh tur an ei ni atang khan chu chuan a lawm mi hmaa saruaka awm hi a zahthlak tih hriatna an lo neih chhan che kha tun hma khan an nei reng reng lo. An nupa khan saruaka hian awm Engmah ruak a awm a zahthlak nih hriatna khan nei chuang lo. Mahse, ei loh tur an ei ni tang chiah erawh chuan saruaka mi hma a din hi a zahthlak tih hriatna kha an chhiat leh tha hriatnaah khan a lo nung ta a, chu chuan hnah mahni a inkhuhmawina tur a siam tir ta chiah a ni. Chu chu a lo ni ta a, chuvang tak chuan Rome bung nih nachina kan chhiar kha kan la hria maw? Chhia leh tha hriatna khan tha, hei hi chu tha, hei hi chu a sual tih chhia leh tha hriatna khan Zentel te kha kan chhungah khan dan, tu ziah nge chu dan chu Pathian ngeina a ziah kan chhia leh tha hriatna ah Chu chu kawng lehlamah chuan hriatna kan tih kha a ni. Chu hriatna Mosia dan thuthlung bawm chhunga dah ang chiah khan Pathianin Zentelte thinlungah chuan dan a ziak ta a. Chumi dan hmang chuan chhiah leh tha hriatna khan ro a rel ta a, hei hi a dik, saruak a awm hi a dik lo, saruak lo a awm hi a dik tih ang khan a rawn harh chhuak ta a ni. Chu chu Rom bung hnih chang 12 minutes in kan chhiar kha maw? Chang 15 ning ka hria. Kha kha a lo ni ta a chu. Chuvang tak chuan kha dana kha Pathian a kan thinlunga a ziah kha a ni. Umm, chumi hmang chuan chhiat leh thathriatna lo harh takah chuan ro rel ta. Chuvangin dan chuan, dan chuan kan ti chu nge kha kan thinlunga Pathian a ziah, Pathian ziah ngei dan chuan hei ringlotu vek a ni tawh aw, ringlotu vek a ni tawh. Pathianin dan a ziah kan tih avang khan ringtu ah dah tawh suh. Ringtu i nih ngai lo, mihring i nih chu ngai, mihring nung dam che i nih ngai. Chuvang te chuan ring lo mi ti te chhungah Pathianin dan a ziak a, chu dan chuan hei hi a tha, hei hi a tha lo tih kha a hrilh a ni. Chu chu a chhiah leh tha hriatna chuan chumi dan Pathianin a thinlung chhunga a ziah hmang chuan a chhiah leh tha hriatna khan maw i A chhiat leh ṭhahriatna kha chu a chhunga ziah Pathian dan hmang khan mihringin a chhunga Pathianin a dan a ziah a han bawhpelh chiah khan a chhiat leh ṭhahriatna khan hep a rawn a rawn nung ta vat a ni. Kan hre em em? Chumi awmzia chu ringlo mite chhungah Pathianin dan a ziak a, an thinlungah an chhiat leh ṭhahriatna chhungah pawh tiang Ka mi kha sawi kawp a nih pawhin hrethiam vek tura ka dah tawh. Chu veleh chuan chu dana chu ka va ti sual ta chiah kha ka chhiar leh tha hriat te khan i ti sual tiin mi rawn sawh ta chak a ni. Tiraw? Ei suh dana kha ka thinlungah zia a ni. Ka han ei ta chiah kha tumah in an hre lo khawvel min hmuh in mahse ka chhiat leh tha hriatna khan ei suh tih dan ka hriatna hmang khan kha ei suh tih kha ka bawh chhe ta si a ka chhiat leh tha hriatna khan mi rawn dem ta chiah a ni. Tuna kan zir hi tu maw piangthar kan la zir lo maw piangthar chu hmakar ah vawiin ni chu ring lo tu chauh kha la ni umm kha kha a lo ni ta a tichuan chuvangin Adama leh Evi khan Thei an ei khan an thlarau kha thi nghal. Chumi rual rual chuan an chhiat leh thahriatna kha tih thawh a ni. An thlarau a thih rual khan an chhiat leh thahriatna kha tih thawh a ni. Chu chu engtin nge kan sawi theih? Thei an ei hma zawnga saruak a awm zak miah lo a kha thei an ei ta cheng chu an thlarau a thi nghal chiah rualin an chhiat leh thahriatna kha a rawn nung ta zawk mai a. Chu chuan saruak a awm kha zahthlak zia hriat tir ta a ni. Umm. Chu chu a lo ni ta. Chuvangin i an thlarau a thih chiah khan chumi awmzia chu an thlarau kha an chhiat leh hriatna kha a thi tihna kha a ni lo. An thlarau a thi kan tih vang khan a letling zawk, an chhiat leh hriatna te kha an thlarau a thih hma aiin a nung zawk mah mah a ni. Chu chu a lo ni zawk a ni. Chuvangin an an chhiat leh hriatna kha tih nung a ni a, chumi hma zawng chuan an chhiat leh hriatna kha i Tih nun a nih hma chuan anni chu naupang te ang chauh khan a ni. An chhiat leh hriatna kha thiang a ni. A thianghlim maw? A thiang ka ti kha, a thianghlim a ni. Naupang te ang khan. Chuvang te chuan a chhia leh a tha pawh thlahria thle thliar hrang thei lo khawp khan an chhia leh tha hriatna kha nei chung si khan hei hi a dik, hei hi a dik lo tih hre hrang thei lo khawp khan an chhia leh tha hriatna kha a thianghlim a ni. Tichuan, chang sarihna, tichuan an pahnih chuan an mit a lo var a, saruak an nih an lo inhre ta a, tih kha a ni ta a. Enge an lo inhriat tak? Saruak an nih tih kha tun hma zawng khan an inhre chhuak lo reng reng, an thlarau a nun zawng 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 chhung khan an thlarau a han thi ta cheng a, an chhiat leh tha hriatna kha tih nun a va nih chiah khan saruak an nih kha an hre chhuak chauh a ni. Chuvangin, an mit a lo var kan tih hi an taksa met kha an mei chhing reng lam ni lovin, An chhungril thlarau department zinga faculty pathum zinga an chhiat leh thahriatna kha a lo nung deuh deuh zawk a, chu chuan saruak an nih kha zahthlak a nih thu a rawn dem ta a, chu chu a kalphung zawk chu ni. Umm. Chuvang te chuan chu atang chuan enge kan hriatthiam tur kan tih chuan Adama te tlukna atangin kan hriatthiam tur chu enge kan tih chuan Evi leh Adama khan an chhia leh tha hriatna te maw intuition kan tih dan kha kan hrethiam maw Pathian dan intuition an hriatna te kha a thawk tlang ve ve a ni an sual tawh hnuah pawh. Chuvang te chuan chhia leh tha hriatna hian intuition kan tih Pathian dan hriatna kha Khami chungah khan nghatin Evi leh Adama te an tluk tawh hnuah pawh an thawk tlang ve ve. Chumi awmzia chu nge kha Vawinia ring lo mite chhungah pawh chhia leh thahriatna an nei a, intuition, Pathian dan an thinlungah zia a ni bawk a, communion, Pathian biakna an nei bawk a ni, ring lo miah khan. Chuvang te chuan he an chhia leh thahriatna kha Pathian an thinlunga dana ziah chungah nghatin an chhia leh thahriatna khan a dik leh a tha, a sual leh a sual lo a thlir hrang thei vek a ni. A chhia leh thahriatna khan maw a chhan chu an chhungah Pathian ngeiin dana ziah avangin. Umm. Chuvang te chuan thlarauah an thi kan tih khan chumi awmzia chu nge kha pawnsai an nei lo tihna a ni lo. Chumi awmzia chu a chhia leh a tha an thla an an thliar hrang thei lo tih an ni lo thlarau thi tih khan. Thlarau a thi kan tih chu enge kan tih chuan thlarau a thi kan tih khan an faculty a chhunga thlarau a department pathum kan sawi kha kan hria maw an thawk vek a nung vek. Mahse thlarau thi kan tih chuan enge kan tih chuan maw? It does not mean that it is less aw chuvangin hetiang kan sawi zawng zawng kha maw a a kawnsai a nei tawh lo kan tih te a chhia leh tha hre tawh lo kan tih kha thlarau thi tihna a ni lo. An vai khan an thawh tur ang chu thlarau thi tawh mahse an thawk thei vek. Chuvangin ringlotu pakhat chhandam ni lotu pakhat kha I thlarau thi nei chung si khan, a thlarau thi chung si khan piang thar lo a kha. Thlarau piang thar lo a kha, thlarau thi ni chung si khan a thlarau a chhia leh tha hriatna te awm, chibei buk nuna te a nei, intuition kan tih hriatna zawng zawng pawh kha nei vek. Mahse khang ho zawng zawng kha an nih tura Pathianin a ruahman ang an ni pha lo, nachina ka sawi tawh kha. An chhiat leh tha hriatna pawh khan thil tam tak a hre thei tak tak lo. Pathian chibei buk duhna a neihtu pawh khan Pathian nung va be pha thei tak tak ni lovin he ramhuai level chauh Pathian Thlarau Thianghlim atangin intuition kan tih ah pawh khan in in revelation kan tih puanna Pathian pawlna Pathian thu thar thawkkhumna khawitharna dawng thei pha lo. Ramhuai khawvelah chauh kha kha a harh pha. Chuvangin mihring thlarau a thi, thlarau lama thi kan tih chu eng nge kan tih chuan hei hi a ni. Thlarau lama a thi kan tih chuan Evi leh Adama te sualna eh khan an thlarau a thi kan tih emaw, mi a pian thar loh chuan a thlarau a thi kan tih emaw awmzia chu eng nge kan tih chuan Pathian nena an inchibei bukna tur, Pathian a worship na tur, Pathian a biakna tura a theihna zawng zawng kha. Ei lo tur a en ei ni khan a thi ta a ni. Ring lo tu a nih chuan a pian tir ta a nei lo hrim hrim kha mi lai zawn na taka kha thi a ni. Chu chu thlarau lam thi tia kan sawi chu a ni. An nei lo ni loin an nei. Mahse, Pathian tak, chungnung ber Pathian min chhandamtu nena inpawlna ze dik nei tura theihna anmahniah khan a thi an nei lo. Chu chu kan sawi dun a ni. Chuvang tak chuan kha thuthlung thluiah khan temple tih bawrh bang a nih reng rengin kha temple ah khan Pathian ropuina awm tawh lo a chhuahsan thin. Chuvang tak chuan Heroda biak temple sak pawh kha ring lo tu nia Pathian ropuina chen kan ring em? Ring chuang lo. Mahse Isua khan a recognize. Pathian ropuina awm lo. Mahse Isua khan a recognize a ni. Chu ang bawk chuan ring lo mi pawh ni se Pathian ropuina awm lo mahse enge kan sawi duh chhan chu aw an ni kha mihring tho an ni. Mahse thi an ni. He temple kha temple tho a ni, Heroda sak kha Lal Isua pawn a tawngpui ngei a ni. Mahse Pathian ropuina awm tihna a ni chuang lo. Kha tiang deuh khan a ni. Tiraw, Pathian thlarau thianghlim an nei tihna kha a ni chuang lo. Mahse Pathian thlarau thianghlim an neih loh vangin thlarau an nei lo tihna pawh a ni chuang lo. Khan tiang deuh khan a ni. Awle, tichuan a pahnihnaah chuan Intuition ka tih kha nge kha? Intuition ka tih chu thuthlung bawm thuthlung bawmah dan sawm entir ka tih kha hriatna dan Pathian dan hriatna kha an ti kha. Ring lo tu khan a chhungah Pathianin dan a ziah tlat avangin a dik leh dik lo te chu thlir hrang thei mahse Pathian atanga Thlarau Thianghlim atanga Revelation kan tih thu thar thu nung Pathian aw hre thei tur khawpa kha kha a dawng thei chuang lo. He a intuition kan tih a knowledge ang hian maw chung zawng zawng chu a thi tlat alawm. Mahse ramhuai khawvel chu dawr thei tho si. Hei pawh hi Pathian nung tak tak va hre thei tura dawr thei tura theihna kha thi tawh mahse ramhuai khawvel kha a dawr thei. A pathumnaah chuan a pathumnaah chuan maw Pathianin a a awp bet Pathianin a sawrkharna a lak kan tih ang chu a hriatna hlai hi Pathian dan ziak hek lo mi Pathian dan hriatna kan tih chu Pathianin a dan a ziahna kha a ni ta a. Pathianin a ama dan ngei a ziahna chumi hmanga a chhia leh a tha hriatna hmangin a hei hi a dik, hei hi a dik lo tih a chet chhuah kha. Pathianin chumi chumi hmang chuan he hriatna hmangin a dan hmang khan a duh dan te a conscience a a hriat tirna kha aw ngaw ru chu pawh chu a thi bawk a ni. Ngaw ru kan sawi ve leh lawk a khalai a pathumna kha Pathianin ringlotu chhungah khan dan a ziak a, dan chu He chhia leh tha hriatna ina dan hmanga che chhuak a ni. A dik dik leh dik lo tih thliar hrangtu kha chhia leh tha hriatna eng hmangin nge thliar hran? Dan hmangin. Chu dan chu Pathian ina a pek a ni. Chuvangin Pathian pek kha dana kha, Pathian ina a awp kha dana kha. Chumi hmang chuan chhia leh tha hriatna khan a che a. Chhia leh chhia leh tha hriatna khan ro a rel a. Chumi hmang chuan Pathianin a duh dan kha he a hriatna hmanga Pathian dan a ziahna hmang khan Pathianin a duh dan kha a chhia leh tha hriatna hmangin a lantir ta thin a ni. Kan hrethiam tawh a chhia leh tha hriatna kha eng chu ang engkhat kha he hriatna ah hian he hriatna ah hian Pathianin a dan a ziak. Chumi hmang chuan he chhia leh tha hriatna hian a dik dik lo ti ang ti lo ang tih kha ro a rel a ni. Chung zawng zawng pawh chu ring lo tu nih chiah chuan a awm thei tawh lo. Chuvang te chuan chu chu thi kan tih chu a ni. Tiraw kan hrefiah turah ngai ila kan sawi nawn kan sawi dawn a chhan chu helai kha pawimawh chu a ni. Thlarau a thi kan tih khan Eden huanah khawilai nge thi? Mihring thlarauah faculty pathum a awm kan ti. A vai khan awm reng chung si khan an nih tur an ni pha lo kan tih zo chek rual khan kan tih chiah chu a ni. Aw kha kha lo ni ta a. Chuvangin Darkar khat a tling tep tawh a ni. Chuvangin ringlotu pakhat a lo ni ta a, mahse mi lo ngaidam ru aw chhan chu pattu hemi i ringlo mite chhunga consign thawk tura pattu kha siam leh kha buaithlak. Chuvang te chuan a tawp thleng min lo ngaihthlak sak hram hram dawn nia. Tun atanga rei loah chuan zawh ka tum maw dar khat chu la rei lo. Awle ringlotu piangthar lo ringtu pakhat chungah khan enge kan tih chuan Ringlotu pakhatin Pathian nena inkungkaih, Pathian nena indawrna, Pathian hriat tur emaw, Pathian chhandamna chang tura ringlotu pakhata tih theihna pakhat. Pakhat mah a nei lo. Chung zawng zawng chu thi fai vek a ni. Ringlotu pakhat chungah. Chu chu a lo ni ta a. Chuvang te chuan Chuvang te chuan ringlotu pakhatah a thlarau a thi kan tih khan Pathian nena indawrna chibei bukna tur khami theihna kha thi a ni lo pawh leh Pathian hre tur emaw Pathian atanga Pathian aw hre turin maw a ni lo pawh leh Pathian thlarau a chibei buk turin maw khang zawng zawng kha bo vek a kha tawi zawng kan sawi chuan thlarau lama thi Eden huana an thlarau a thi ring lo mi hi thlarau thi kan tih kan sawi chhan chu a ni. Amah in chhiat leh tha hriatna pawh a nei. Amah in Pathian chibei bukna pawh a nei. Amah in hriatna Pathian dan pawh a thinlungah zia a ni. Mahse chung zawng zawng chu a vaiin zawm vek pawh ni se Pathian a lawm chuang lo. A chhunga dan ziaktu Pathian a ni. Khami kha zui lawm kan tih khan chumi chung si chuan Pathian a lawm chuang lo. Chumi chung si chuan chhandam a ni dawn chuang lo. Meidil ah kal tho tho dawn. Ang vang maw? Chung zawng zawng chu awm reng chung siin Pathian tak tak nena indawr pha turin heng zawng zawng khan engmah tih theih an nei lo. Chung zawng zawng chu an thih tlat avangin engti zawng mahin Pathian kha chhandam an ni thei lo a ni. Chu taka chu thlarau a thi kan tih chu a ni. Chu taka chu Rom bung hnih chang sawm pangaina tuna kan sawi a kha a ni. An chhungah Pathianin Jentail te chhunga dan a ziak. A tia kan chhiar tak kha a ni maw? Chu chu a lo ni ta a, chuvang tak chuan chu ring lotu pakhat chuan a chhia leh tha hriatna kha a nun tlat si avangin chhia leh tha hriatna chuan Pathianin a thinlunga dan a ziah hmang khan a tha leh a chhia chu a thliar hrang thei a. Mahse ring lotu pakhat khan chu a chhia leh tha hriatna ina hei hi ti rawh, hei hi tha, hei hi ti suh, hei hi ti lo tur tih anga a hrilh kha a ngaihthah thei. A ngaihthah khan chu taka chu a hriat leh tha hriatna voice, aw kha a ngaihthah si chuan a tawpah chuan chu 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 tih anga a tih chhunzawm zel chuan a tawpah chuan eng nge lo awm ang ka ti chuan a chhia leh tha hriatna kha tih balin a lo awm ta. Ringlotu pakhat kha a chhia leh tha hriatna kha tih balin a lo awm ta a, chutah chuan Tita bung khat zang sawm panga chuan sawi ta a. Mi thianghlimte hnenah chuan thil zawng zawng te hi an thianghlim thin. Nimahsela anmahni tihbawlhhlawh te leh ringlote hnenah erawh chuan, ringlote aniang, anmahni tihbawlhhlawh te leh ringlote hnenah chuan mi thianghlim chu chung hi ni ringtu nang leh kei kan dinhmun a ni. Tuna chhiar chu ringlo mui piangthar lo kha a ni. Engmah hi a thianghlim lo. Nimahsela an rilru leh chhia leh tha hriatna thleng hian tihbawlhhlawh a ni. An rilru, an chhia leh tha hriatna. Tih bawlhhlawh a ni. Engvangah maw? Ring lo tu mah ni se chhia leh tha hriatna an nei tho. Pathian in an chhungah dan a ziak tho. Chumi dan hmang chuan chhia leh tha hriatna khan tih tur tih lo tur a hrilh a. Chumi a hrilh hrilh chu a ngaihthah lui ta a. A ngaihthah lui zel chuan hei a chhia leh tha hriatna kha tih bawlhhlawhin a lo awm ta a ni. Chutah pawh chuan a ngaihthah lui leh zel thei ta a. Hebrai bung thum chang 15 ah chuan chu chu a sawi a nih laiin vawiinah nangni hian ama aw in ngaihthlak dawn chuan in thinlung te ti sak suh u, thinlung te ti sak suh u tih thin urna ang khan a ni ta a. A tawpah chuan a ngaihthah a ngaihthah chuan hemi a chhia leh tha hriat te kha a ngaihthah a ngaihthah chuan A tawpah chuan a thinlung kha tihsakin awm thei ta a ni. Faro thinlung tihsakin awm tih kha kan hria em? Pathianin a tisak ringawt lo. Tihsak lo tur levelin a hruai hmasa a, miin a dan luih tlat chuan a tawpah chuan a sak tulh mai. Mosia kha ka tih, Faro thinlung tih kho a awm khan a tir atang khauh sa a ni reng em? Min thei tur. Israel fate chhuah thei tur level in Lalpan thil mak in a hruai a, mahse chu chu a ti khauh lui a ti khauh lui ah chuan a tawpah chuan ti khauh in a awm ta a ni kha. Chuang chiah chuan helai hian chhiat leh tha hriatna khan a dik lo lai kha ring lo tu vek a ni aw tuna kan sawi ring lo tu vek ringtu vawiinah in kan sawi tawh lo maw keimahna ringtu ni ka tih loh chuan ring lo tu vek a ni. Chhiat leh tha hriatna khan a hrilh a, a ngaihthah zel a, a tawpah chuan tih bawlhhlawh a nia. Chu pawh chu a a a tih luih zel chuan hei kha a thinlung kha tihsak a ni. Umm. Chumi tihsak zel tawh hnuah chuan eng nge lo awm thei kan tih chuan a ngawt thei, a ngawt tih khan kan dang a Mizo tawngin a sawi tum a chu nia. Thawnkhat Timothea bungli chang hniah vervekna ah dawt te sawi chungin anmahni chhia leh tha hriatna chu thirsa nen tih del sak ni tawhin a ti ta a ni. Chhia leh tha hriatna kha engtin maw? Thirsa nen tih del sak. Chumi awmzia chu ngawt tihna a ni, a sawi tum chu a ngawt. Thil hi lawk lawk la i kut a lo chang hun chuan thil hi a na hi i hre mai mai tawh lo ang. Ringlotu kha a chhia leh tha hriatnaah Pathianin a thinlungah dan a ziah tlat avangin chumi a hriatna dan chu hriatna tiin kan ko ta a, intuition. Chumi hmang chuan a chhia leh tha hriatna khan hei hi dik dik lo tiin a hnehna hriat tir a, a rilruah pawh. Chutah chuan a ngaihthah lui a, chu veleh chuan a chhia leh tha hriatna khan tihbawlhhlawh a ni a. Chu chu a tih luih zel chuan a chhia leh tha hriatna Ina warning a pek emaw a hrilh zel kha a ngaihthah zel chuan a thinlunga kha tih kho in a lo awm ta a. Chumi hnu a tih kho a awm zel chuan a thinlunga kha kan ti dawn nge a chhiah leh tha hriatna kha tih ngawt in a awm a. Sual hi nuam ti takin a ti biaih biaih mai ang, mi thah pawh nuam ti takin a that biaih biaih mai ang a chhan chu engvang maw demtu chhiah leh tha hriatna kha a ngaihthah ngun lutuk kha a ngawt a engmah hre tawh lo khawpin A chang thei ni ringlotu kha nia kan sawi aw, ringlotu. Chuvangin, chuvangin ringlotu khan a chhia leh a tha hriatna aw a kha intuition kan tih Pathian dan hmanga a chhia leh tha hriatna ti suh ti rawh tih a tih mi a kha a lo zawm a nih pawhin chumi awmzia chu ani hian Pathian a ti lawm, Pathian thu a awi, Pathian dan a zawm tihna a ni chuang lo. Engin nge hmawr bawk piangthar a nih tlat lo vangin eng ang pawhin ni mahsela engti zawng mahin Pathian lawm zawng mi a ni pha lo hei hian tuna kan sawi reng reng hian chu chu a ni ta a, a thil tha tih zawng zawng te maw ringlo tu in ama chhia leh tha hriatna ina atanga lo piak a chhia leh a dan a Pathian in a chhu a thinlung chhunga dan a ziah hmanga a chhia leh tha hriatna dan tha ang a hriat zawng zawng a tih zawng zawng te kha Pathian hmaah chuan Puan chhe dang khai ang vek a ni. Chu chu a ni kan hriat tur chu. Chuvangin in thil tha tih te puan chhe dang khai ang mi in an tih chuan an sawina zawn ki kha hriat tur. Vawiin an ringtu te te lo thin ur kha ngai lo. Mi in an sawina point kha kan hriat tur. Kan tha ve thei lawm lo tih kha vawiin kha kha kan tihna tur point a awm chin a awm a, kan tihna tur point nih lohna lai chin kha kan hriat a ngai. Mi in an sawi bawng bawk a nih pawn aw chulai point sawina a ni maw tih kha hriat tur a ni. Puanchhe dang kai Pathian min hmuh ah chuan engmah lo kan nih an tih pawhin hriatthiam tur enge engmah lo kan nihna chan chu chhandamna leh Pathian nung be pawh thei tur khawpin kan chhia leh tha hriatna kha eng ang khawpin Pathian dan kha zawm mah sela Pathian dan kan zawm Pathian a lawm ta tih pakhat mah awm lo ring lo tu i nih chhung chu kha kha kan hriat tur chu a ni. Chuvang tak chuan chu taka chu Bible chuan engtinge a sawi kan tih chuan Kan felna thil tih zawng zawng te, kan thatna zawng zawng te chu Pathian hmaah puan chhe hnangkai ang mai a ni a tih kha he dinhmun a ding hi kan nia. Piang thar lo tan chuan i chhia leh tha hriatna tha i tih ang zawng zawng dan leh dun tha zawng zawng i chhia leh tha hriatna Pathian hian dan a ziah hmang a, zawm vek pawh ni mahla meidil tla tur thil tha kha i ti ni mai. Mahse meidil kha i tla dawn tho tho, Pathian kha i chungah pakhat mah a lawm chuang lo. Kha kha ni kan hriat tur chu. Umm. Chuvang te chuan, chuvang te chuan, chuvang te chuan ani kha kha piang thar lo khan engti zawng chuvang te chuan a piang thar loh phawt chuan he mihring a pian thar loh pawh chuan heng a thil tha tih zawng zawng hi Umm. Chuvang te chuan Pathian nena in Pathian nena inkungkaih ringlotu pakhat Pathian nena inkungkaih chungnung ber Pathian nena chungchang thuah chuan eng ang khawp pawhin a chhia leh tha hriatna in Pathian dan a hriat tha zawng zawng pawh kha zawm vek mahsela khawi hmun mah a thleng thei tak tak lo. A pian thar loh tlat avangin chumi awmzia chu ani chuan a chhia leh tha hriatna a zui a, chu chu Pathianin a thinlungah a chhia leh tha hriatna ina a thinlunga Pathian dan ziah hmang hei hi a tha, hei hi a tha lo tih thlir hran theihna hmangin chumi zui chuan ke pen mahsela maw? Pathian a ti lawm tihna a ni chuang lo. Kha piang thar lo pa khan a thlarau thi miau sia. Chu chu a ni. Marawh chu a thil tha tih zawng zawng te erawh kha chu pawn chhe dang khai ang vek a ni. Mahse enge ni kha a manage thei, a chhia leh tha hriatna kha a control thei. Khami chungchang ah kha chuan ring piang thar tawh te ai pawh thenkhat tam tak chu ti theiin awm. An chhia leh tha hriatna, an dan, Pathian dan an thinlunga chhunga ziak a tha lam zar, an chhia leh tha hriatna ina zawm thei, piangthar si lo mei dil tla tur si, piangthar em em vankai ngei tur tih ai pawha control thei zawk an awm kha kha chu. Chuvang te chuan nungchang atangin, mizia atangin a kai tur kai lo tur tih hi thliar har tak a ni. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin ringlotu pakhat khan a chhia leh tha hriatna a lo zawm a nih pawhin eng nge niang a chhia leh tha hriatna kha a thiang dawn a, chu zawng chu a ni. A chhia leh a chhia leh tha hriatna a zui a tha lam zar a zui zel chuan ringlo mite khan a chhia leh tha hriatna kha a thiang a, chu zawng. Chumi awmzia chu chumi awmzia chu a ni chu engtin nge awm ang? Zam tih a nei lo ang, zah tih a nei lo ang, sual tih a inhriat a nei lo ang. Maw? Amah inthlahrunna avanga chu chu ka lo ti lo a tia, sual insitna in a ni kha a ei ral ve dawn lo. A chhia leh tha hriatna tha zar lampang ring lo tu piang thar lo mai dil tla tur pa khan a zawm chuan. Mahse chumi vang chuan piang thar tihna a inchuang miah lo. Confi kha a nei em em dawn a ni. A chhan chu engmah maw? A chhia leh tha hriatna zar tha lam kha a pan theih zel avangin chu chuan a chhia leh tha hriatna kha a ti thianghlim tlat a. Chu chuan amahah khan sual anga inhriatna te, inthiam lohna te, maw sual tih avanga mualpho zahna te kha nei ve lo. Khang khan a nun a ti buai miah lo. Mahse chumi avang chuan chung Chung chu a hnenah khan a thleng miah dawn lo hepa hnenah hian maw? Ani kha a thinlungah khan a zalen ru tlat. Mahse chu chu piangthar a ni miah chuang si lo a ni. Piangthar a ni lo a, chu chu mi tam tak piangthar lo ten an chhia leh tha hriatna kha a tha lam zar kha an zawm phah thin a ni. A chhan chu engvang maw? An chhia leh tha hriatna tha lam zar an zawm lo a, an zui lo a, a chhe zar an zui apiang a. Chumi ina an chhia leh tha hriatna ina an thil tihsual a rawn demna avanga inthiam lohna te maw zahna mualphona rawn irh chhuak kha an tuar thei lo avangin Khai thil sual ka tih chuan min vaw letna emai tiin an duh maw duh lo maw vuak let leh tawrh ai chuan a chha lam zar kha ring lo tu chhan dam miah lo mai dil ta tur tam tak hian an zawm pha a ni. A lo rei chuan an chhia leh tha hriatna kha a tha lam zar an zawm vang hian an chhia leh tha hriatna kha a thiang a, an nun a zalen phian a. Mahse, meidil an tla dawn tho tho a ni hi. A chhan chuan piang thar lo kan tih kha kan subject kha kan ti a maw, piang thar lo chhan dam ni lo kha ni kan sawi a ni. Chuvang te chuan thil tih a pian thar kan tum thin a hi. Heng ho hi chuan min bum nalh viau ang. Mawiin an ringtu tam tak pawh hemi zingah hian kan awm in ka ring. Chuan pianthar na tih chu dang daih. Mi ze thlak kha a ni ringawt lo. Mi ze thlak hi pianthar lo hian tam takin thlak dan a awm. Chumi avangin pianthar chuan mi ze thlak kher a ngai lo tihna pawh a ni chuang lo. Khalai hmunah khan thu za a za thutlukna a siam thei lo tih ka sawi duh pawhin pianthar la thar lo maw? Aw chu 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 a lo ni ta a. Chuvang te chuan a zawm loh chuan pianthar loin A chhiat leh ṭha hriatna lam zar a zawm loh chuan, a awih loh chuan, a chhiat leh ṭha hriatna khan a ni kha a dem leh si a, thiam lo chantir leh si a. Chumi awmzia chu Chumi avang chuan maw chu a chhia leh tha hriatna lam zar tha kha a zawm loh chuan piang thar lo mai dil thla tura kha a chhia leh tha hriatna khan a ni kha a dem leh a. Khami a dem avang khan a ni hi Pathian dan a bawhchhia a ni tih a hre chhuak tihna kha a ni chuang lo. Kan ri deuh em? Piang thar lo khan Pathian a hre lo hrim hrim. Mahse chhia leh tha hriatna khan a tha lam zar a zui loh chuan a dem tho. Mahse khami a dem avang khan a chhia leh tha hriatna i ti dik lo, i sual tih avang khan e khai kei hi Pathian dan ka lo bawh chhe reng mai tih a hre chhuak a ni chuang lo. Kha kha a ni ta a. Chu chu ring lo mite nunah khan kha a thleng thei lo. E tuna ka tihsual hi Lalpa min hmuh ka tisual tih kha khami level kha a thleng thei lo. Piang thar lo kha an ni tlat a, kan ri em chhandam ni lo kha an ni tlat a, an thlarau kha thi tlat. Chu chu a lo ni ta, chuvangin ring lotu chhandam ni lo hnenah chuan ani chu Pathian dan tih vel te kha engmah a ngaihsak chuang lo, ngaihsak lo mahse a chhungah Pathian ziak tho. Khami zia a chhunga Pathian dan zia hmang khan a chhia leh tha hriatna hmangin amah kha a dem chang a awm a, amah a dem loh chang a awm a. A dem chang kha a tuar peih lo vangin a chhia leh tha hriatna ina tha lam zar kawh hmuh kha tawng a zui tang tang thin a. Chu chuan a tawpah chuan zalenna a chang a, piangthar ai mahin thenkhat chu an it awm thei. Sakhuana bei vak vak mite kha tam tak chu an ni ta. A zawm chang a, a zawm loh chang a, chhia leh tha hriatna a dem avang khan Pathian dan ka bawhchhia Lalpa hmaah misual ka ni tih kha a hre chuang pawh kha ni leh chuang lo kha kha a ni ta. Chuvangin. Chuvangin eng nge kan tih chuan ih ani chuan a buaipui ber chu Lalpa dan ka bawhchhia leh bawhchhe lo tih lam aiin thil tha ka ti nge thil sual ka ti nge tih kha a buaipui zawk chu a ni. Ring lo tu kha ni tlat a maw? E khai a va ka va sawi rei tawh ve. Ah rawh aw ih chutianga thil tha lam a tih khan a mizia lamah khan dika a inngaih tlat avangin maw dika a inngaih tlat avangin chu chuan a awm a ti nuam a kan hre em a awm a ti nuam a ah mi tha nih angin a inngaih tir a mahse chumi vang chuan Pathian dan a hria tihna khan reng reng lo a hriat chhun zawng chu a dik leh dik lo kha a hria chu zawng Pathian nung kha a va hre pha chuang lo chu chu nia chuvang te chuan ih. He khai ka sawi rei tawh khawp mai. Chuvang te chuan hemi hi ka duh tawk ang aw hemi ka sawi anga vawiin ka sawi tur ber pawh kan la sawi zo lo mahse a part a kan siam angai. Chuvang te chuan Bible chuan mihring chhandam ni lo mihring maw an thlarau a thi kan tih khan a awmzia chu nge kan tih chuan Pathian lamah a thlarau a kha a thi a ni. Chu chuan Pathian a hre thei lo a kha thlarau a khan. Chu chuan Pathian a chibei buk thei lo a, chu chuan Pathian nena Pathian awmpuina a chang thei lo a mihring thlarau thi a khan maw? Tichuan Pathian atangin aw a hre thei bawk hek lo a, khang zawng zawng khan mihring thlarau thi khan amah maw an a nunah pakhat mah a thleng thei lo a ni, chhandam ni lo mihring thlarau hnenah chuan. Chu chu a ni ta a, thlarau thianghlim hnathawh dan kan la zir hman miah lo a ni chu. Eng pawh ni sela kan duh tawk ngai chhan chu minute nga lai pel tawh. Nge kan ti lui ṭah dawn em? Mi sawm vel kan ti chu kan zo thei tur a kan dang. Umm. Kan zo lui ṭah lang aw. Umm. Umm. Le, chu ring lo tu hnenah chuan chhia leh ṭha hriatna kha maw? Chhia leh ṭha hriatna ring lo tu chhandam ni lo hnenah A chhia leh tha hriatnaah khan eng nge hna thawh? Ring lo tu chhandamna chungchangah a chhia leh tha hriatna in engtin nge hna thawh tih kha ni ber mai kan subject chu. Kan ti deuh thuk thung aw ka hmanhmawh dawn. Thlarau Thianghlim chuan ring lo mi hnenah a khawi lai zawnah nge hna a thawh hmasak ber kan tih chuan a chhia leh tha hriatna hmunah khan a ni. Nachinah ka sawi tawh, a pawimawh ber kha helai kha a ni. A dang kha pawimawh lo ni lo. A pawimawh ber chu a chhia leh thahriatna kha a ni. A chhia leh thahriatna kha nge kha a tha leh a chhia thliar hrangtu kha a ni. Eng chungah nge nghat kha Pathian dan chungah. Pathian dan chungah innghatin a chhia leh a thahriatna khan a chhia, a tha, a dik, a dik lo tih kha thliar hrang a. Chumi hmun zawnah chuan Thlarau Thianghlim khan hna a thawk ta a ni. Chutah chuan Thlarau Thianghlim mi tam takin chu chu kan ngaih pawimawh kan kalkan ta thin a. An chhia leh thahriatna kha kalkanin maw? I Thlarau Thianghlim khan i helai an chhia leh thahriatna kalkanin an rilru a kal lo a ni aw. Chhia leh thahriatna kha pawimawh ber. Chu chu a ni ta a, kan ti deuh thuak thuak. Chuvangin Thlarau Thianghlim chuan ringlotu pakhat hnenah chhandam a nihna atana a thawh chu enge a hman kan tih chuan ringlotu pakhat kha chhandam a nih theih nan Thlarau Thianghlim enge hman kan tih chuan Amah a a thinlunga awm Pathian dan awm tawh sa a kha Thlarau Thianghlim in hmangin maw a chhia leh tha hriatna a Pathian in a dan kan hre em? Dan kan tih chu hriatna kan tih kha intuition kha kan la hria em? Khami kha hmangin Thlarau Thianghlim khan ring lo mi conscience ah khan hna thawk thin a ni. Chu veleh chuan ani chuan a dik leh a dik lo te a hria a, marawh chu Chumi a dik leh dik lo hre mang ruat mahse, he a dik leh dik loh lo kalna hnara kha he a intuition kan tih a hriatna kha Pathian dan kha a ni tih khami lo kalna hnar kha hre chuang lo. Amah kha chuan ziah chu a ni, mahse khami kha tunge ziak tih kha hre chuang lo. Chuvang tak chuan Thlarau Thianghlim chuan chumi dan ziak hmanga roreltu, a dik leh dik lo thlir hrangtu, chhia leh thahriatna ah khan hmasa berin hna thawk ta thin ta a ni. Chuvang tak chuan Thlarau Thianghlim chu a lo kal a, ringlo mi tu, ringlo tu hnenah a lo kal ta a, enge a lo kal kan tih chuan a chhia leh a thahriatna kha a rawn ti eng ka ti aw Mizo tawngah eng khi a nghah a tam lutuk a, hei hi eng ka tih pawhin a nakinah a dang eng a lo kal dawn a hrethiam mai lo. A chhia leh thahriatna kha. a rawn ti eng ta a. Eng hmang nge rawn ti eng kan nih chuan chumi ti eng tur chuan a thinlunga a chhia leh tha hriatna a Pathian dan inziak sa awm tawh sa kha Thlarau Thianghlimin hmangin a chhia leh tha hriatna kha a rawn ti eng ta a ni. Chu veleh chuan ani chuan Thlarau Thianghlim chuan a chhia leh tha hriatna a rawn ti eng veleh khan a rawn illuminate veleh khan a rawn hrilhfiah veleh kan ti dawn nge a rawn hriat chian tir veleh misual kha hmasa berin Ama sualna, sinfulness, kan ti nge? Ama sualna kha an hre thei ta chiah a ni. Ama sualna an hre thei ta chiah a, sinfulness kan tih hi sual mizia tihna a ni. Tihsual kha a ni lo. Hetia kan tihsual hi sual a ni lo. Main a sual mizia kan nih avanga sual kan ni. Ui hi a bo loh pawn ui. A bo avanga ui a ni lo. Ui a nih avanga bo kan ni. Sual mizia nei kan nih avanga sinfulness kan nih avanga sual tih chauh kan ni. Chuvangin he ringlo tupa hi Thlarau Thianghlim a lo kal khan Thlarau Thianghlimin a chhung a awm tawh sa reng Pathian dan kha hmangin a rawn hrilhfiah ta a. Chu veleh chu ringlotu chuan misual a ni tih a inhria a. E khaih eng sual nge a tih ber kha? Pathian dan a chhunga inziaka kha ka bawhchhia a ni. A tir chuan a dan a sual leh sual leh tha lo kha a hre mai a, tun chu Pathian dan ka bawhchhia a ni tih kha a hre ta a ni chu. A chan chu Pathian Thlarau Thianghlim khan a chhia leh hriatna kha a chhunga awm dan hmang khan a rawn tih hrilhfiah avangin illuminate avangin aw tak khan duh tawk a ni dangah duh leh kan hrilh pah leh dawn nia. Chu chutah chak chuan chutah tak chuan ani kha misual a ni, Pathian ropuina chang zo pha a ni ta lo tih kha misual piang thar lo khan a hre ta chauh a ni. Chuvangin hemi hi kan sawi pelh thin vang a nia mi tam tak hi ringtu ni si piang thar kan nih miah loh. Ringtu ni si chhandam kan meidil kan tlak tho tho tur chhan chu kan hre tawh em? Chu chu a lo ni ta misual a nih chiah tang khan enge ngai ta? Mahni mi fel nia en hriatna zawng zawng kha sual vek a ni tih kha hrefiah tawh ta hi chuan chutah chuan aw chutah chuan a lo ni ta a aw eh um um chuvang te chuan hei hi mi tam takin kan zirtir lo kan kalkan thin. Chuvang tak chuan mi tam tak chhandam kan ni lo hi mak lo, a mak lo. A chhan chu sual nih i hriat loh chuan, sual i ni tih i inhriat loh chuan engvang nge sual laka ta chhandamtu chu i mamawhna tur awm? Kei chu Isua hi lala kan pawm, kan Pathian a ni tih ringawt ah kan ni a, min chhandamtu i pawm a ngai, chhandamtu ni tur chuan i sual zia i hriat a ngai. Chuvang tak chuan chhandamtu i tui hal anga chhandamtu i pan thei chauh dawn. Kei chu Isua kan pawm mai mai a. Eng atan nge kan pawm pawh hriat lo, Isua i Pathian a ni, min chhandamtu a ni kan ti a. Mahni sual kha kan hre lo reng reng. Chuvang te chuan he ringlotu piangthar lo hian Thlarau Thianghlimin a chhung awm dan a rawn tih ena a rawn hrilhfiah atang chiah khan a lo fel ve na zawng zawng te kha mahni mi fel fel na mai mai chhandamna engmah a ken tel loh zia, a tih tur anga tih chuan loh zia, a chhia leh tha hriatna ina ti tur anga phute a tih loh zia chuvang tak chuan a lo inhre chiang ta a, chu chuan eng nge ni dawn kha Rom bung thum chang 20 chuvangin dan thil tih te hmangin a mit kawh hmuhna ah eng tisa mah thiam chan tir an awm lovang dan hmangin sual chungchang hriatna a nih vangin engin nge kha dan hmangin hriatna kan ti chu nge kha intuition Pathian thlarau thianghlimin he mi dan hmang khan Dan i thinlungah i thinlungah khan dan kha awm. Chumi chu Pathian Thlarau Thianghlim he i hriatna khan Thlarau Thianghlim a thawk chiah kha he dan atang khan khei aw khami dan hmang khan i chhiat leh tha hriatna khan tih tur tih loh tur a ni ta. Chu atang chuan misual kan nih zia kan tlin loh zia mi an lo hre ve ta chiah a ni. Aw tah khan duh tawk leh phawt ang aw. A pahnihna chuan i A pahnihna chuan Thlarau Thianghlimin eng nge a tih kan tih chuan, pakhatna chuan a dan hmang khan a ti eng. A pahnihna chuan Thlarau Thianghlimin eng nge a tih kan tih chuan a chhia leh a tha hriatna kha chanchin thain a va ti eng a ni. A tir khan Isua i sual te vang i thi a phumin awm a tih kha hrilh tur a ni lo. Misual a nih kha a chhia leh a tha hriatna zawngah kan hriattir phawt a ngai. Chu chuan chhandamtu mamawh chauh dawn. Chumi hnuah chiah Thlarau Thianghlim chuan a chhia leh tha hriatna kha i Gospel-in a va ti eng ta a ni. Chuvang tak chuan Thawnhnih Korin bung li chang liah anmahni ah he khawvel Pathian hian anmahni ringlote ringtu rilrute a tih del tawh a, chuti lo zawng Krista chanchin tha ropuina eng, chu chu Pathian anpui a nia, chu anmahni hnenah a eng dah ang e. Changruna Pathian ani chuan thimna atanga lo eng turin thu a pe ta a, chu kan thinlungah te chuan a eng tawh avangin Isua Krista hmelah chuan Pathian ropuina hriatna eng a lo awm ta. I thinlung kha Pathian i ti eng tawh a, chutah chuan Pathian hriatna eng a lo awm ta a. Gospel khan i chhiat a hriatna kha ti eng a awm ta chiah a, Isua i sualte avang i thi a, phumin a awm a, ni thum ni a tho tih kha pah chiah khan hrilh tur a ni. Khami hma reng rengin chanchin tha va hrilh khan awmzia awm lo. A chan chu engvang maw? Misual nih an hriat loh chuan engvang nge chhan dam tun mamawh ang? A lo ami? Chu chu a lo ni ta a. Chuvangin china kan sawi tawh a, eh hei pawh hi kal tawh lo ang aw, ka tawp ka khar tawh mai dawn. Eh chuvang tak chuan chutah chuan mi inkhami a va hmuh chu gospel a va hmuh tang chiah khan Isua Calvary cross a hnathawh kha a hrefiah ta a. Chutah chuan a chhia leh tha hriat nana thiam loh a chantir te, a demna te, amah tih chi hrang hrang a buaina nei kha Calvary cross ah chin felin a lo awm a ni tih kha a rinni chiah khan a hmu ta a ni. Aw, kha a lo ni ta a, engpawh nise a rei deuh tawh tah khan duh tawk phawt ang aw. I tichuan kan chhunzawm leh dawn a nia. Awle, ngaithlatu zawng zawng te Lalpa thar malsawm theuh cheu rawh se, ka lawm e.